Hei với na chuan na changa ka lo auto chin singa sewing machine heavy duty kan ti kha alo thlenga tuk ina chu review kan nei don ani arung hi chu ke mai tak hi chan in moi ka ti cha lo ma se arung hi kan lei chan ani lawa chu wang chuan kan review don ani chuan hei a bom lo thlenna hi a packaging hi a thalo ang reng khop maya hei atira kha chuan ka hlau thawng ani chu packaging hi a ron thleng soprop ve ang reng bok sia a chung hi a chhemai ngem o patia chu wan chuanin ka hlau thawng ve deuh hleka chuan ni china kan fix kha helai hi akaw ani chu khu kalai a in rin na lai ve ku akawa chuan he tilai po hi tlemin khu akaw deuh hleka ma se heng hi chu a cover chau khan ta poi em tura kan ngai lova hi anan dan khan ita a chuanin a design chang hi chu a tam vak lo heng ang ho hin ta le baka design khol khan ni lo ta shim ta zigzag te chata blind hem button hole maker kan ti te khate ang ba kha vak lo ni chu a design tur anga chuan so ta curve line chang so khate ang ba kha vak lo a design a chuan a purpose ber kha chu thil cha thui thei tur ti khani wang khani hei chu kan ngai poi mo vak lo ta ni chu mo chuanin tha ka ti ne em pakhat bok chu a width hi hei ti hian a shan paina adjust thei ta a zigzag emo stitching pa nga ya khanin a shan paina adjust theya tin heti lai hian hei attention adjuster ka chunga hian pathumin in rem phei ta ni chuan needle position hi a hi ka du chan ani ta chen khat hawa hi chuanin needle position ho hi heti hianin adjuster hi a kher lo ta heta hen live features a hanin a chom vek chin ta mase hemi danglam na bik chu needle position heta hian adjust na hin ani ka du na em pakhat bok chumam ti chuan a khol la thil dan hi chu hei khol na ran pa ngai nen khani nen ang deuh renga danglam vak lova chuan tlai hian reverse a oma khol chen khata chuan helai hnuaiah te han an da thina hei chu a da na hmun nen ang lo chutin aba boy thak lo reverse kan hmang regular lawa da na hi chu poimo shan lawa ti chuan tla han bobin winder a boka ti chuan a thil chhoma chuan hi instruction manual book le a khuna hi ron chhomta khuna hianin an singer ti hi an da telemu tel lo ni hi tel du mel tu pa hi tlai hian an brand hming kha an type du mel tu pa ma se lo ni hi poi chang lo coaching khat an na zonga chuan hi tiang hi chom kher lo ta te ma khol thadeu china hana chom thin ta ni chu chuan instruction manual poi hen ron thleng bal ang reng khop maya packaging po kha a fu vak lo ka ti kha instruction manual ho hi lo char ve thin nge ro heta a top lama hianin adang hawa chuanin troubleshooting guide ti hi thin ta ni chu hei hi chiar lawin kan pai bo de china heng ang ho hi apoi mo na chu hei khol la lo chat reng kha ending fix dan ti te chuanin ain kalkan te hei ain kalkan siam that dan te tin khor shau bung reng siam that dan te tin a khola kha lo beng cheng ta seng tinge tiang reng tur ang kha hei a correction hi ta han vek bok ta ni changkai ve ta chuan hi ta thil chhom shang kha kan sha dal te pok kha ta hana gai ta hana vek ani chu mo a manual buka hian hetiang hi char ve nge tha bukana tin a thil chhom hi atam lo boka khochen kha ta chuan chhom hnem thei khop maya ma se ta hi chuan chhom tlem khop mai hi button hole foot khani ta hi chu orchid siam na ni ta chhom ho chu hei bak hi chhom bak lo sim ripper chhoma chuan an khoshaw hi organ ai pana tha ka ti ke ma bi ka chuan eng nge ve da specialawa chuan hi like akwa ka ti hi ta hi lo chhoma ni hi ta hian khoi la da na kha kana chhom tel bok ta a chuan a fu chawa hi chuanin hei hi chu atlang roll na kha ani mai ta a chuan hei button maker ang khai ta hi chu khola atol chwa lo na tur ang kha ti han mai ta hei hi enge kan chelo fo chin ani chu hei hi
omzia chu helai vela hi a screw ang khani a screw her honna ang khani ta ni chu hei te hi a chon chin ta ko chin khata chin khat chon in enge man na ka kan lo shilo me the a chan chu screwdriver hi hei ti hanin zokhol don taila hei hian a block chin ta ni chu hei hian chu wan chan kuta zuk her hon thei me khanin hemi hi vegetable hian ron siama hei hi a chom tel hi tha ka tere lutuk bok ta hei hi screwdriver anga man tur ani chumo hei hi a le lampanga han hei size shan om le bok ta chuan bobbin hi chu pathum le ka choma pakhat hi alaki zui muni ang khan ta chuan hei a bobbin dana hi bobbin case ngai lam ang chi kha ni boka charo lutuka ma se ka soi sel na lai tak chu a pressure food hi tia kan da thla khian hei hi hon thei ro heta zuk press keu tur kha ni ta ni hei han lo dang tlata tiang ko pa khol siam thiam te chu he tla te lai de wa hanin siam thiai me ro mi ti kha ngai ta nga khan om de leka me pin dan chu khatia me pin le khep kha ni mai ta chuanin hemi hi ti chuak tur chuanin heti han ta zuk kum chhuak kha ngai ngo ni chu hemi a pressure food hi lift photangai choi kan photangai a ti hian nak chhuak kha ni ta Koko bobbin case ama mo vela ni chumo he khol chuan chu a features zinga tle madang lam na big te hlak kha ni la chuan hi a pedal chum kha ni ta pedal poi anara nen kha ni ang deuh ranga tin hemi hi singer dang nen po khanin amhan ko thei tho heng ho hi a chen khathi chu usha hi chu alok bur big ang te kha omta helai na zonga hanen man chom thei ro china hemi bi ki chu singer dang ho automatic machines bi kho nen khanin apan kop thei pang pui tho hi tuna kan lo walu ta kan on en chan to do na ni a bobbin winder hi kan test ma sabaranga hi p shape han da tur ka te china p hi chin chan an ta d ni chan ti han om de don b ni chan ka te na p shape ani chan ti han om ta p and b shape ang ani chumo d shape ani chan ti zo han om de don ti na khan ta p shape kha kan da awa chan ngol ka kal thei ra kan check ma kal thei ra to phot na kan ta ke che a thai ni chala avil thei ra shim avil ra shim hemi enroll tur kha ni ta chan khol pa la hi kal thei khol pa ngai chu ni thea chan helai bobbin winder hi hemi a bobbin han along no top po kha ni ve the tel lo hian ten kan ti chi la a ve la shim ka ni a put ban ban lo wa la ka bobbin winder hi chu automatic machine tang ve re cha apoi mo ki ti ne mem chu na ti zang khai bi klu tu ka ta hanin local de wa tia varu lam kha thei to bok chin si lo chu wan chan hi that nge anga ya ti chuan poi mo deuh pakhat chu heti lai a bobbin lo zawk hemi a bial te hi a bobbin khale khat lo tinge lo thunun tu tur kha ni ta ni chu hi a her kwal ve the ta a pan zo engma dal lo ta kan ti chuan a full pop na ba her thei ta hemi hi hetlai thleng ta kan vat ti kwal phei chuan hemi hi khat lo te full lo deuh chaw khanin a her kwal thei ni chu hemi hian chang kai na nei ve tho ti kha kan sha shim a on a khol hi an lo da na hi arei ve to poni ve thian manufacturing date chu ke en cha lang na a ro mel ka tir tu ka khulai po khol te kan hnai chinanga an wan thei ni thei lo kan en le chin bu ko on thei cha na ka ina chan en roll ta par pa ni chuan kan bobbin hi full dewa kan du wangin hi kan ba hair son ta a kan chen anh quanh thì có tóc rồi anh quanh có gì tụi cái thả dewa ka kut bobbin wine na dan dik lawin kan wine ta ta hianin ta ba phei tur kha ni a khol lai ta ba phei a ta ba drop ta ba da tur kha ni ta ati dan dik lawin kan ta ma che kha chu in she tho tur anga yang chuanin kan three chin to ang bobbin hi ta hian kan da thlawa chuan hi helai te a kan zuk ba tur ani ta
chuan he ti lai hian kan kan ba tanga a na hi thina thin khata chuan tana at ve theim le ong kan at sin ta hian na ni lo nya helai siam turang lai khani siam lem lo ni hi ti chuan kan ko sang lo kan no chin le khap ang na no chin khap anga ame to hi kan mong deuh kher china tuna phe chana cha hlir ta hai kan thui don wangin ame to hi khola fei bi ka kan mang bi chin ni san mang lo tlang pui chin ani avar hi achunga kan mang lawang achan chu achung le hnuai kha akal dik le dik lo ka sha nan khain black and white in kan manga chiang bel don ni chumo na kan lo thiang han kan kalanga chuan hei ai ang ren helai chu regular sewing machine ni kha wa ba keu hi ni mai ta ni chuanin shao thil na hi achum bok ta hei het lai hian push ti han hi kan pot thanga chuan hei hi kan va me zeu khan automatic in shao hi ain thil thei ni chumo ma se ka mi thi ani thak takin ala tha hei ta mang kwai vel pe lo ni chu I ko shao thil thei lo ta tan khan chabik ta hemi khol la thil na hi khol la zonga kher lo ta ni chu embroidery machine le tlema features chade ule pa khan ni china ma se hi ka hmang chung kai wa klong ka mi ta chata wangin ka mi thin ka na thil thei khup pat ta ka tia vati kwa ka complicate ka ti wang ta thil to pa ti chuan hei a khat ber number 4 a kan danga a kol ha kha zong he tia kal dan zong zong kha ni ta ni chuan a wit hi hela hi adjustment hei khol shau hi lo che ve zek zek the so chuan hi chu a zigzag wit ang kha ni ta ni he tia a kal kha zong doi zo khamo a zaw zong ang kha ni chu chuanin needle position hi ke en chak to ka anung lo khanin a khol shau ko in son lawa he tia ti hianin he lampang sira han a doi ang ka tia alo vak lo chuan hi alai a sak reuh lutuk a khol hi sak deuh chung hlom me alai tak hi avalai em chuang lawa needle hi chuan a sir hi solama phei tura ka ngai ma se hemi a phei ber hi alai taka oma chuanin a dot le hi a phei deuh sheta hi a phei le zor hi zipper boot wale zipper wa nan khanin hi a shawa hi he tia ava phei deuh khan ka anuam em a khol man tlom chen khat singer start kan tia ho khanin a lo ani mo chuan kan treat chin to tak tak ang hola pot chwa ka hola ngai do ai ka pot chwa thui do ni lo zo ko patan hi he la ya ba kher kha ngai lo ni kha I da top the ko chen ka ta ni ta na wang kha ni pa the do ni ko ti ba me tan chuan a leng thi a khat bera kan da ri chinanga 4 a han kan da cha chu cha chove pa ngai layer kha chu ni ko ban lo chin shin chu lo ko mi tom lo khut me von lo hen ko chen ka ta a khor china mo a khol e dan po he zigzag ni kan pesa a withi zero lo ba ni 4 la kan da zigzag po kan cha zigzag po ka cha adam hi chu chabe tura ai kan test lo nga chuan helai ni rul ka tar hi sham lo kan ena ta sham cha athan zo hi an manufacture na ri to ni karing chan chu aro ta ta ni chu ri ve ri de bura ka bobin winder po ka chatlo em ka mo to ba chanin helai po hi bil vek to karinga ma se lo bil lo ni kha chuan thwa ni in kan treat chinang pain ni po mam lu tuk lungat thwa ni mam nan ka chuk chinang hi layer hi pakhat pani pathum pali pangania layer nga hi kan three chinang
đã mới về khéo po ngay nè yan hình hi chả ngay hay mi apuan bạc hạt luôn po hi chả về nè chú mò mình sẽ tổ chức jeans po chui thế này được po bằng lá cái cái smooth layer nga po cái smooth khóc mày cắn thua po bằng layer sum cái thế cái test lang anh xin làm hay thỏa sớm bột đậu mấy thầy tại đúng không lift up shit nga anh thấy mình wow wow ada cái test pal to em có sẽ làm thỏa sớm bộ smooth tất nhiên là chui thầy này chui chả là tục thỏa sớm lại bộ cả em mà bây giờ này là bên chui thế nhỉ chứ mà thỏa sớm nhỉ chứ cái pal em này cần thì thỏa lâu mấy anh thỏa sớm nhỉ chứ thỏa sớm bộ ai chợt thế cho nên theo đằng đằng cái ai chợt vết thế tôi ra ngay là mà xếp bôi một cái tí dọc ta cái chung satin te puan pan te ai thêm tí dọc cái nhá satin này lẽ puan pan cái lâu test liệu cho anh mình lấy xí cái hồ đâm chẳng nhá puan thêm cái test sao puan pan của em chụp thấu ai chụp vết thấu hay em mà bữa nào ông làm Soan akar hian ti boy lo ni chumo lace phe chu alo po ti mai le akwa ni wang hian ati boy ve china satin pa ngai ni chang akho sha so aliana asan lo ti rang ni ei chupa ngai khop me he po ei chupa ngai ei chakop me Ase khor shao lian shim mai te chana ati khor ve do chu khor shao thiam lo khan mai ta ti chuanin khor reng kan nei do na kan test don hianin lycra kan ti lavender ang ka test nge turania lycra te lavender te a ei thei ni chuan khor han ei thei lo anei lo an ti china tuna han lycra ang ka kan nei lo wangin test thei mai lo wa puan cha mai ba ka han puan pan hi test ve chin nge ngai ni chu chuan hi chu ka recommend khop ne cha ka te ka lo om ha chang ka lo o to ni wangin cha ka ti lik tu chuan a reverse hi last night kan lo test sang a reverse gear ka ti mai mi po tha kang ko a soi le le ni chu lai han soi top si lo tia ti han soi ze lo ku ko a dik lo nge chu ka she lo a reverse gear cha ni cha lo in le lo ba reverse gear here muang to ka na se chak tak tur kha ni lo be ka chak bu tur kha ni chuang lo be ka muang khan chazo thawa mai ro chu sak ve ang reng ta tak hi chu ko soi sir na ni do me a pa ka chuanin hi ka recommend top cha ka ti top nei tur te khan in lo le ve nge don nya ka le dung em o du long em o tiang khan in review te tiang zong kha ka char ve ka chu min nuwa le ang kha ka ni ta avai khai khom na tan chuan cha ka tia cha tla ka ni ka ti boka tin zona om ve thei chu online kan cha hi mem ti ang reng te kha zona kha lo om ve theya online hian kan cha deuh fo zo ka achan chu atlom zo ka wang hian helai ai zo la kan hmu the ai hian in atlom zo ka aman hi in thlau ve deuh thin ania chu wan chanin online cha kha tha zo ka tia ke ma chuan achan chu mailhem deuh te pon lo thleng po ni ma se a replace theya a exchange thei boka tin warranty te po kha om ve zel thawa chu in du thu sam lo ni chuanin in thleng let le thei bok ta chu wan chanin a him lo shan lo ni khami online na cha kha chu tin a packaging po kha ron chalo via na hei engma soi sil na em chu omlem lawa tin a thatna bik chu vibration hi tlem boka khol hi alen le atet lampang ani lawa song ang chi ang ho te so an te a hin te fel fai top ta ni chu hei ate pol azang khai pol ani ta amai ra chu han thui hian tiang do kan hi board ang hi kan man tlang pui wa hian a ngor hi na sel tuk ta ni chu ma se hi chu
allen dan ngai tua le a thui chat the ngai tua hianin ngor hi nei tlem em a vibration nei tlem na ringot po hi a chat na chu ni ta a tena thui dan poi amoi em a puan pan po ni se puan cha po ni se a khol la hnuai lam le chung lam po a in bat moi thlapa chu du thu sam em a leive tur ta tan chuan he in lo ril ru ka ni chuan ka recommend chiang lu tuk ti kha ni se bye bye ule